Sivaivek ule in shat agin kaming tu Zohmangaihi ania achang chuanin kan namhing ro khum ti te po hi handa chang kan neya he Facebook khovel te lo chwa chho nuwa ming pahni nei te lo trulta ka khanin ro khum ti te kan da ve china chuwang chuan thil mun chen khata Zohmangaihi ro khum ti te Zohmangaihi ti te in kaming hi ka ziak china hey speak your mind the program ani angin kajil ruwa ka ve reng chin thu hi zanina hianin soi ka du ani hey pakhat le introduction dang le anga longai ula theologian kania women theologian kanina anga kajil ruwa ka von reng ka pai reng ke ma question hetiang platform te an oma nge soi chwa ka cha ka kha khami soi na huna tan khanin zanin hi ron man ka tumani theologian hannia Hmeichhe theologian hannia mizo Hmeichhe theologian hanni chan har sat na hi kan lo paltlang nem khop meya zanina hian writer kanina te book of the year kanina anga som angdeu chu ni maila khalampang speak your mind ani wangin ke maril ro ka von thil ka question omate khalo sei ka tumani rin aide hianin pathian thuzir Hmeichhe ani hianin bi thil machon hi kan lo nga riau me ni pathian thu kan han zira college kan han kala pathian thu kan han zira kan zir thung zongin Hmeichhe in nia dang ni chu tia ti velo pakhat ma kan nei lowa a in ang vekin kan zira chumi ni rol chuanin kan han exama a in ang vek tho kan le exama chuan kan zowa kan zir zowa degree in ang kan neya mi patene masila college kan chwa sana changcha hianin gender binary kha langchiang me langfia lutukhi alo omtani chu enge ti chuanin mi pati tan chuan kong in hong sa kha alo omani chu mase Hmeichhe te tan chuanin hey mizo te chuan kan soi chin dana Hmeichhe om nem zok ti kan lo ni chin ta mase pathian thu kan han sir chhuaka rongbol na konga kan han kal don chel chu Hmeichhe om nem zok te kha ma ni kong in hai turat ngai kha kan nit lat me ni kha mi pata na kong in hong Hmeichhe ta na kong in hong me lo kha kan society te kan ko shan te mi zong hian tu ma in kan lo question me lo ni chu kan lo pom mo tun khengin Hmeichhe te ti ang chiril ru kha lo te reng ani chu chuan mi pa te kha kan chian te kan zir pui te chen khat te phei chu ke mani ai po a kan musit na ang le kan ngai nep na ni lo ta se smart lo ve zok te ti tai la mo zir na ko nga te le khang aga te po kha an ni tan chong kong in hong oma ke ni tan chuan alo om ve ta lo chuan an ni chu pro pastor te an dil thei ta ni chu ke nu chu ko ma ndi kha kan han in zong ta chuan ke hey mitlang puina Hmeichhe te pathian thuzir te kan kal na om ni anga in ngai chu enge ti chuan missionary anita ke po missionary kha ka dil ve ni missionary a chuan women theologian te kha theologian kan ni awanga enge moni recognition kha engma omchang lawa ka secular degree thawa kha missionary min zialu na turchu lo ni ta ni lo tling tangi le internal ka secular degree BA ka lo ni chuan BA kha BA level ka omdon thau ta ni chu alo ni ta chuan van doi khak tak ka ti don nge pathian min shwaidan ka tling lo ni chu missionary han min lo makhi ka ti ema kan kal let lo ka nga heta ka kal san to thila pathian thu ka zir ma hianin mi nasang ani lawa sarkar nang het ka thok to ni chu rongbol na konga kogna ka dong ve miao boxia wangin kan na te chu ka kal san ve a chuan pathian thu te chu kan zira rongbol turak ke in pe kan ni na angin theological degree kan nei te khan ka man tangkai min man enge pathianin min man tangkai theizo ka be seya ka rongbol theina turkong po azaw zok te ka be sei lai khan
mấy chia cái lâu ní chuan cái theological degree khan hlut na lutuk kha lâu ní mía lâu đi kha bị cái gì rồi nó khan cái sự cái một thiam lệ rồi ta ní chút ta chuan missionary te kan ní lâu à nghe ôn yang cái tia cho cái tiếng ôn thì te cái ngày đó lại khanin MTH kha kan zir le ni chu bachelor apo cái degree a man chang kai natura to lem lo lain master chu ti tur ka shat lo wangin ti meng mo kan zir vele ta ringota chuan kan zir chuak le a mami ang tho kong ka khalo le in hong chuang lo reng reng ka degree alo san zo pau le khanin alo har sa tul zo kan ni chu chuan intirnan master te ni ve to he ta mi zong ina dil thei missionary na kha vadil le don ta ngila ka thom thil om ang te kha alo claim tul to zo kan ni chu mission fila te khan kan lo it om to lo le zwal zok ti meng mo khang ang kha lo ni ta chu wang chuanin engting e on yang ko omang ti te hi ka ngai to cái in ngày đó về nó sẽ thế này cái mà hiện question hi reng anh hinge o rong bol tu ra tan hian enge mizo te kan shat thiama tu na kan nun dan a hian rong bol na ta na poi mo ber hi enge male ne sa hi mi pani kher hi category poi mo ber lo ni criteria poi mo ber lo ni hi ati kha cái mà hiện ta ka commitment ani lo mo ka in pek na ai chuan mi pa ni khalo poi mo zok tla tani chu rong bol na apen tak tur chuan chu chiang tak hianin ka mu fia thiam ta chuan mei chia chu ke ma in kalo in hai ta a chu MTA cha khanin ka thesis a hian HIV le AIDS chung chang vet khang kha ke ni chu kan lo man lai deuh to a khang hun lai kha HIV shik pai te kan han shat tir te AIDS awanga mi thi te po thlan moala te direct kan in phum te nge plastic kan in tuam chin khang ang zo lai vela mi public awareness ti trul lai ania chuta chuanin ke po in theology nung hi engtin nge HIV AIDS wang har satna tuar zong te huap zo tur hian enge pathian thu hi engtin nge kan puan chwa theyang ti khanin pathian thu theology department ka ni angin khami lampang khanin enge a search for a living theology nung kha living theology kha enge nyang ti te kha ke MTA cha chuanin kan lo zero ve ni chu chuan khatyang te ni wang khanin he ta kokshan lampanga engma in honga thei chuang bok si lo chuan engting nge nyang katia he lampang kha ka tuizong thil te lo ni bokati in heta NGO pakhata hian counselor in ka lut vele ta ka thoka chuti lai chuanin chutia ka tholai chuanin hei India rampum puya Presbyterian ko shante PCI General Assembly kan tita chuta amun pui chu Shillonga oma PCI a khanin Hmeichhe Paul bi khalom le chuta Paul bi Hmeichhe chu Presbyterian Women's Fellowship nya chuta chuanin Women's Secretary tur khanin kazuk om le ta chu cham base na lo ni ta mi pakhatin cham ni atho the cham khat kumli ania kumriat chu ka zuk thok le a sunglai zong a chang ke chu kan na zon thei lai hun na hi ka zo ngal vek to ni chu chuta chuanin ti ngai na kha om to lo cham base lo ni ta a he ta thil han ti le tur pon mei sia zok si khan engtinge ko om do no next a hian engkong in nge rong ko bol le ang ti anga kha kan ngai to angara chuti lain he ta kan chante mi pa te kha chu pastor an lo ni dei to a thingtlanga an lo postpone an cham zowa he ta mundanga khate ang khanin a shan khan an tia women theologian te chu he ta mun pakhata rong bol na kan nan thoka a hun lo to pa an dang boka kha kan lo zong le a khate ang khan kan lo oma na hi ka thok ne me ni ke hi chu ka du thu reng wang ang te poni lovin Hmeichhe te women theologian te kan kong a pin em awang zo khanin a om kha kan lo dap ve a rong bol tura in pe lo ni a chuan khatiang khanin kan tita a chuanin fan ni thak takin All India Sunday School Association a hianin min lo soma North India le North East
regional secretary turin kan thok ve le a chumi nuwa chuanin Council for World Mission CWM hnuaiah missionary in mission in partner antia chumi hnuaiah chuan kan lut ve le a Burma an Theological College mi tahana ka han thok le a chuan chutiang chuan ka kwal ani chu ke chu tuna kum som nga ka pel to enge ka tiang ti tho hi ka langai to ani chu ka rong bol na na hian chumi ni lai chuan ka thian te ma na ka zir pui te kha chu aizol khwa te po an lo nai ve chan to mo an lo senior ve to an service te po aizol bial lampang te po an lo nai ve to enge moni ni na te po an lo ni to ni chu chumi ni lai khan ke an classmate me sia kha chu ka lo la kwala rong bol na a khan mo chu tiang chu nya chuanin thil hi zani na po theng ang hi kan ron soi do na san chu tun lai chang thar te hian ngai to an film zo khianin thil hi kan ngai to hi atul ni in ka shani hetiang issue te hi kan mu thei renga hetiang la om tlat te hi engtin nge nyang tu na mi te ke chuanin danglam na khalo thleng ta ang sela enge kawa chorto kherlawang ma sela kan tu te kan tunu te kan fanu te ma khwa hi kan ngai to ngai ni kan omdana hian mo kan kalphunga hian chumi ti landu na tan chuanin keima kongsang sanga ka harsat na kha karon soita chon Burma chong khan omta nuam po ka ti ve em ani ma sila covid chi ron lenga mi zong chu mani rama min ho veka ki po ka ron leta chumi dota ka hole ka lutum ho kal chole tu ranga ke ngai to line Burma boy lo thenga kana ka chunzom le thei to ta lawa chuta chuanin kan sinotin min khongai ve to a timeila ka kwal na sa to a missionary training college zirtir to turin min handa le kan om le chumi chuta ka om anuam ka ti ve aizol ate na kan thok ve thei te khanuam ka ti chuti lain Notice in the Christian Council Shilonga turin min tilya ka zuk chuk le ni chuan ti han ka kwal me ni ke chu alo ni ta keima mimal Dinhmun chuan women theologian hi kan tam ve to viawa mizo te a hian ma sila kan Dinhmun hi achal lem lo ni chu in lo ngai to ave to ngaim ti hi zani na hian in ma khan karon chet do ni chu Hmeichhe pathian thu zir te hi eng ang hian nge in lo mu chin ti te hi makdeu chu kan van doai ni Hmeichhe pathian thu zir te hi min label na sa me ni chu women theologian pahni pathum lo thu khom teila invatla om ve ti te hi kan hlo ni ringot me ni chu inge theologian kan ni wanga ka hla om na kher tur mo khang ang te kha ikan in label la chalo deu hianin kan in soi tlat me kan chante kan zir pui te naga ho hi chu an fing deu mi hi ka ti china naga sarkar na thok ti me ang mo an MCS te ti ve me la khang ang ho ka chuan women theologian hin thurnal nal me ni chu piang thar Christian chung kwa din pui thei tur angat antia theologian te hi nagalena chuan an lakani su Mizoram chuan a ledling hloka invatla om a inleng te nial dang thei ti te kha kan hlonia kha ngai da na kha chumo kan cha hi tru ve to ni chu chung ang si te chu hei kan khongai thak kan min label na sajia angate lo sei na tan kan lo sei zok du a chu ti chuanin ke po chu tiang chu ka kaldan ka kal chho zel dan ang ka rong bol na ko nga ka kal ve dan ang chu anita a chuan national level ate heta try to hanni ve chang ang te hi au mani chu chunga te po chuanin kan chian te vai ho te ti te ang mo
hey India rampun puya Christian te kan inzom khom na chu NCCI National Council of Churches in India NCCI lo nita chu ta Hmeichhe pol te chu AICCW antia All India Council for Christian Women antita chu ta po chanin tikhan hey mizo Hmeichhe te chu kan commitment chalo tha a Hmeichhe te chu Women Theologian te mo khatiang khan kan commitment te lo sanga tikhan theito pin na kan han thoka namdang kara po kan lo langsar ve a chuta chuanin keipo president min ni tir te khan chak lutuk ani chu masela amak lutuk chu ni na sang te hi kan thok thei ve mya lo ni chu enge chan ti chuan kan thian te vai ho tam tak anga kha chu reverend te hin lo ni tlata ke ni chu engma kan ni ve tlat lo wang khanin min ita kan service po andu reng ma se khami awang khan kan nei ve lo thil nei te kha tam tak an lo om kha chuanin ke ni kha chu a vice talk ve la khan min nga ya ke po vice president te kan ni ve ni chu mo chu te ang te chu ni ta chu mi kan ni lai chuan tum kha chu ka ril ru hi na me ni mi zo me chha te hi kan van fan doi big MMT hi ke ma hen question hi ron om ta ni chu enge ti chuan chu ta AICCW wa shwai tu kan ni lai chuan Nagpura International Women's Day kan manga police station sang ate women police ho te choi moi ne te kan ne rose te kan sema in mei cha ti tan te lo do thei do ro o ti ang chi te khatang te khan he kan ve encourage ve ni chu women police ho te kha chuan thu sei turin ko san sang khan try to take a mintir koala ipo hi Syrian Orthodox ko san thu sei turin mintia chuta chuanin khami committee member omve pakhat Lutheran ko sana changa ron tel ve kha min kalpui tu tur tun lai tong ni tang se ka side dancer tur kha ani ni chu ke kha speaker mo kha anita chuan ani kha ordain lo ni kan me ni chu min kalpui tu tur kha biakin chu kan vatheng ta ani chuan pui thiam kor father ron ha ke chu ti hian puan bi in mizo takin ka vakala amun kan vatheng chu pui thiam kor fal hazok na kha chuan ngai poimo lo hloa ke a speaker tur khat min lo ngai poimo lo deu khanin khami ke ma ta na ka side dancer zo kha biakin kan vathlen chuan ke ai khan ngai poimo lo hlo ta de zo ka chu enge chan ti chuan pui thiam kor fal a hak wang kha alo ni chu ta che chuanin karil ru hin em chu ta kan in khom ni chuan thu ka soi te khan ka lung hi chetla ta ni chu nga tinge mi zo nei chak lo ni le enge tinge hetiang hian kan ti bik le so ai son enge ka thin lo na bik om le ti ang chi khan mo thil sang khanin ka ngai to na se me ya enge tinge ordain kan ni ve theilo Hmeichhe kan ni wangor ngor chu emni ordain ni tur hian impact na nge poimo a ti temo engber hinge poimo mikpa ni na chu mi lo poimo ber ordination lo tur chuan ti kha ke ma hian atam talu tu ka khami ni phei ka chuan hlim lo deuh hianin hun hi kamang ral ta thak ani chuanin tikhan rongbol na te kan han kal zela hi heta pijeni si pasal hla ang deuh hian ti tak ema chuan soi tu ri ka nei ve teu ni chu mo enge ti chuan heti tiat ve me te po hi ni ila ka rongbol na tho ve chun anga te akal tlangin ti tak ema chuan ka zin nem tol tu ka ni chu foreigner te hian mo thil sang nam dang ho nen te kan han ti a chung huna te chuan ka ril ru hi ana thin ani sacrament sem te mi in khom puya te kan kala sacrament semte lo nga ya mi khwal ho zinga mo global guest min tita khovel mur sang changa guest local khom ho zinga chang te khan sacrament sem pui tu tur ang si te an han ti ve a minister ho ban han phar te u an tia phar ve lo nga elder ho deacon ho an tia a top rak thengin ban ka phar ve ngai lo reng ni karil ruhina kazak china ni chu achan chu India rampum puya Presbyterian Koshan Hmeichhe a women secretary ve ber po in khang huna khan engma ka participate ve theilo ni chu ashi om hi ka ti ni chu hey reality in a min ron strike khian mo shi om ngoi za na nen mo enga tinge ke ni mi zong Hmeichhe te hi kan van duai bi kem ni
hi engwang hi sia hi nge lo ni ti hi ke ma hianin van doi in ti na te mo khangang te kha lo thleng fowa zo na hi ka zot le thina ni rong bol tu hian eng ang mi hi nge kan du kha taka te kha ke ma hian zo na kha tam the em me ril runat na te po kha tam thina ni chuan khatiang khanin kan om chowa chuta chuan engtin hian nge nyang he thil hi kan ti dang lam theyang hi tuna chuan sarkar thar mizoram chuan mo sarkar thar ti hi kalphung thar ti te hi lar em em a change hi kan du chuan kan siam the ni chu kan du phot chuan Barack Obama puna soi chin kamo change kan siam the kan du phot chuan ti kha hi change siam tur hian kan du em kan in ready em ti hi mo zanina hianin question kha karon raise du ni chu kan pom thei donim tun na ya he Presbyterian ko shana chuan General Assembly atangin prayer ron oma global khovel hwa pa hianin Presbyterian ko shan Presbyterian Church of India hi meisia la ordain ve theilo tlim te singa kan oma so wang chuanin nor na hi na sa to lu tu kan ni chu meisia te lo nem het ve to ro buti na kha atam lu tu ka wangin tun lai hianin hey mania po Mizoram po women ordination chungchang zirchian na an ron neya seminar ten ron nei ni chunga chun an comment tam tak hi kan en china Mizoti kan changkang to avia mi mo ka ti lai hian ka rin ai hian kan lo la changkhan lo na hi kan nei hi ka ti china ni chu ta chon ngai dan hlui deuh hi lo tam lu tu kan mi comment kha ka ena meichia in an thi nei lai in sacrament te an sim palang ti te mo mi comment ka vachara chuan tin chumi ba ka chuan kan pastorin na wa payanga rai puar chungin sacrament asemanga tiang chi velte khatiang khanin thil sang sang anga hi alo tam em me ni an comment kan en kan share thlak det khan chuta chuan min siam tu pathian min siam dan pom lo na ani theyangim ti anga te kha mo ke ma hianin alo om thin ani chu ni le nu rai puar siam ngai lo kan om mem nupui nau pai rong bol du lo kan omem kan ka ring lo sacrament ni ta ka wanga enge tinge rai puar chunga avasemte a period laya asemte a thiang hlim lo tura kan ngai tlat kha kharil ruwa kha mo kan chansan chu atul viau mei lo mo ti akha karil ro lo oma ni lenga tinge ordination chu kan ti meisa te pon ordain chu ni veta se tia kan soina chan chu enge nyang ti chuan ordination hi pui mu em lom rongbol na tan chuan thil zong zong Mizoram ti phei chuan thil zong zong te na tan kan hmanga ordain ho chu enge danglam na an service lei ai na rei mo an hlo atam mo an scale sang ordain lo te chu ai in ang lo tin facility san don te po ai in ang lo mo entirnan kan dan sang nei angate Presbyterian kanina angin han soita ila example atan Aizol Theological College principal tur chuan ordain minister an ni ngai ti te lo nita khi college a khian zirtir tu senior berto po kha zi ami kha meisia lo ni ta se ordain ani mel lo chuan principal ani theidon me lo mi college zirna dang anga chuan mi a senior ra atlin bok chuan an kai sang an ni thei chumi ni lai chuan ki mani dan le dan mang anga te khan gender discrimination kha aziak lo te hianin kan lo nei na salu tu kani chu wang chuanin engtin nge ni ang ti zanina local khom te hianin ngai to ang u ti kha karon som du chewa tuna kan soi hian women theologian claim te kan va focus ringot hian adiklo kan malam huna kan fa te rong bol na tur kan fanu te rong bol na tur te kan tunu te mahun thil la kha kan soya ni ti kha lo sha ula
acha in ka sha keima mi maltan khan ke chu tuna kum somnga ka pel to akani turang hi kan ni to lutuk mo engma kha ka wachor don lo masela kan ma alo la omle tur te tan hian engtin nge thil danglam hi kan siam them kan du chuan danglam kan siam the ni china ka soyang khan HIV chungchang thuwa kan pomdana diklo zia chu Koshan te NGO te chi sang sangin ma kan han lata tuna chuan kan normalize vek to ni lom ni HIV positive te ne na cho e ho kan she to lo reng reng mo kai son thei lo le engemni khatiang ani zia akan shevek to tuma in har sat na kan nei to lo Koshan te khotlang te NGO te na ma lak tak tak chuan ngatinge Hmeichhe chungchang ania sak kan ti tla thile rongbol na hi tho ho na ni mi pai na ti thei oma Hmeichhe na ti thei oma ni mania chu mi consultation an ne mi comment kan en na chuan bial tu pastor tan chuan ka du lo bial fan le chu ti khati ti khan tia bial tu pastor tan na min lo du cha lo ni point kan ti thei hi tam lu tu kan ni chu tin tun la pastor ti ke akal trung trung in bial hi an phang to kher lo Hmeichhe motor khal theite scooty khalte theite an tam tol tukman lai ang khan ni to lo tiro kan thei lo em na chan tur bi ka kha a om po in alang to lo in siam rem thei vek to ni tu lai kho vela chuan chung chu alo ni ta a chu wang chuan engtin nge ni ang danglam na thlen tur hian engtin nge ma kan la kang ti kha challenge in ma karon hung chwa ka tin adot le a chuan hlam zui chung chang thu tun ma chuan mizo society a mizo khotlanga hlam zui kha mithipa ngaya kan share lo ti ro an thi limtet huana te kan phuma thanmal khera po ni lovin khang kha lo ni ta mase sangni som pahnia changin presbyterian Koshan chuan hlam zui po mithi record ta atel to mithi tak tak anga kan pom to mo mishinga kan pom to ti jok teng mishing boral anga now nei tu thakwa lo pai to tu ina nu ina grief ator nat na tur song song ang te kan va sia thiam pui thiam to khami chungchang thu a po Koshan kha sang ni som pani malam zonga kha chuanin kong khala bo ve ni chu mase tu na chuan kong kha alo zo dikta alo in hong ve ta ni chu khatiang deu khan kan du zong le kan thei zong le tha kan ti zong a chuan danglam na kha kal phung thar kha kan siam thei lu tu ka ni chu masila Hmeichhe chungchang ani a kha chuanin har sa kha kan ti em thlat me ya chumi ni tur chuan engtin nge niang ke ni ho khan tran kan la ka ngai ni chu soitam te khatiang te zirtir na tha kan impact te khang ang te kha apui mo hle in ka sia zani na hian hei kini tu chu enge half century kan pel to a kan ni tur ang te kan ni to nakina lola ma lola la thei tu te khan hetiang angjong te hianin ngai to ana hi iseng ang uthil hi critical tak tak hianin in ngai to ave tak tak te u heta kan practice reng lai ang nga hian mi pale Hmeichhe ni na awang te in thlerna langchiang lutuk omate hi question ang u i trong chhak ve to ang u myang chuti chuanin kan ma thang thar lo la om tur te khan te tan khan kong thazok kha kan lo hong thei do na lo ni ti kha zani na hian hei hemi platform kal tlang hianin kan ron soi do ka ve ve em ataka kan rali ataka kan tor thil ani awangin speak your mind ti ani na angin ka ve reng thil akha zani na hianin kan ron soi chwa kan ni kalome water purifier ti hian stainless steel ten kan manawangin re tak tui da pu in pat e ko omve theilawa airtight ani wangin atui e thiang himbik mineral booster samanawangin magnesium le calcium o omtela atui bik le 8 liter storage ani wangin kren omlawa po tui man tur an khol hnem ani machine cleaning technology an man telawangin kuta manual ati fai ngai velawa an manin identify thei ani heng kan bungra te hi EMI mangin ol sam takin apung omna vin ila theni chuchang gutan number kan on tarla na ti hian zofia the rin kan ni
Estonia wan hi Japanami nge scientist walina an siam chwa ania tunami hi marine collagen peptide ania vitamin C vitamin E biotin copper le zinc manga siam ania collagen chatna te chu kan che cheu to ome cho e khamdar kar khat nuwa scoop khat tuisi ka intur ania kan e changa kar khatna alang ngal ani tunami hi everyday one ania hi calcium ang maya soi thei ania taksata na supplement chatin reng omkhom na ani bok hi brain one ania anxiety nei tante alzheimer nei tanten HC ania stress na satlai phei chuan nge tura cha ani hi lungs fuel ania swablam chalo thoha nei te tana damdoi chatak ani tin heng mai ba ka hian damdoi chi shang Estonia wana hianin leithein a oma leidu kan omani chuan D3 business enterprise ramhlun norta te engtiklai po in kalchia na zofia theireng ani e Voice message from Dinhmun. Ru poni la thei lawa karil ru ha te mai nia ji zang ka chopui ne hang kan cha suala kondom ka mang bok si lo karil ru ha lu tu i man vele mi ron de wat ro ka QR code ti thala la I thiam pa thiang hima kha thon ro nang pon scan ang che I want to break free Dr. Zohmangaihi ania kha ani inate aron soya kan sha anga Doctor of Ministry ne ni hi sangni somni pani Book of the Year daidan na bang phe na thuruk ti kha inchiar hlomin karinga angai nom ema tin tu na ron soinen pokhan a in mil hi kalau tilu tu ka chut mona chang hanai critical thinking ti ring ti karil ro hian lo oma atopa kha thu takhan ron mangle ngala ani hi chu thil mga ito na hanseng le zwal ang chi ni hian ka sia atin ama ton na changin huai sen takin kha aron soya khatiang kan soi te po kha hun to atin he platform kan siam na he platform hi ani na tur ang takin ron mangni te bun ka sia hei tam tak hi chu soi sel te hi kan hlawa tiang te hi kan ril ru tak tak te hi kan soi ngam lo thina huai sen takin ron soya tha ka ti khop maya tin asoi tura hi engma ka shelok lawani ti kha min lo sha chak ula ngai dom ti te win ge point ka lo ngai kha a chu wangin zona te po thadeu deu kan nein ka ringa zona hun kha kan hong hal mai ni sela zona zot tur kanin som ngalang chibai nu zo mai coming zu nikimal som zuala nia e kar masakhan bachelor's University of Hyderabad sociology ka zove chia ka zo na tur chu Hmeichhe Theologian inni angin nichina po khani ron soya a problems le struggles an machon iron soya mase kha ta tak khan a cause kha iron soi chia lo dewin ka shia chumia chuan Mizoram bika Protestant atamzo kanni awangin hemia hian Mizoram pon lama le Indian ram pona po tiang chu kan doctrine
in ang cheu ni sin kan biblical interpretation hi ai adiklawa emoni o tile kan patriarchy a solidify na chen na omta kan biblical interpretation te pon chumia chuan eng angin nge mizo theologian ho hian Bible hi kan interpreta chuan patriarchy hi a solidify ti min soifia le milo soizau sak thengem zo na pui mo tak me nya ka chang thiam lawang ti te po hlom ka tia nya I hun te kan lo rena du ang to khani soi te kha alo har sa ve dewa doctrine te hey Bible te ni interpretation sang te kan shilfia makdeu me chu mizo te tan hi chuanin soi patriarchy hemi mi pa patriarchal mindset nasalutuk mo heng ang hi hemi kan koshan alo din hianin koshan alo din hian man laya mizo lo in khotlang lo in rel bol dan ang tho administrative system kha chuta chuan zolbuk system ti tamela tin lalle upate ro rel na meichhia tel lo na kha mo kha lo nei sa kan nita ko shana ron din khan khami system kha kan lo la lut le ta thawa ko shana po tin Bible hi enge a background kan ti chuan a context enge anzia na kan ti chuan patriarchal background tho juda te phei chuan meichhia an ni lo awanga lom thu soi thin mo khang angkha meichhe Dinhmun niam lutukna khang angkha nita chuta chuanin khuta koshan ron phun tu te wells koshan lampang anga te po khatita ila khang hun la ya khanin women te kha engma an la ni bik lawa an hun la ya khan heta missionary an ron chwa te po in missionary tangkai takate po kha mission committee ate khanin an lo tel ngai me lo ni chu me sia te kha khang ho pathum kha an tangkop ta ni chu koshana hian a ngit top ni chu kha khanin kan theology pathian thu kan puanda kan shilfia dante Bible kan shilfia dan anga te khan khuta Israel te background patriarchal background lutuk nen keima ni a kan background nen thil pathum kha a omta ni chu a ngit top chu chia hi a har lutuk ni chu chung ang chu ania chu wang chuanin kan interpretation hi hei meichhia te chuanin Bible te hi chiar thatanga yani mo rereading the Bible antita Bible hi chiar tha ang u reading the Bible between the lines te antia in lines in kara te hian eng thu nge lo in phum ru anga chi te mo khang ang kha reading the Bible share thata te hi an ron propose na sa tin kan Bible changa te hian mun tam taka khan text of terror an ti ni chu mo laom lutu ka hi meichhia te obbe ngoi na Bible changa te hi atam me ni chu enge chan kan ti chuang khuta an background awang khan meichhe Dinhmun azia lai khovel khatiang khan kan ti ta Bible kan shilfia na tam taka interpretation na kan zuk shilfia keu pe lai khan meichhia te chongchang thu ani na anga te han shilfia te hi kan pe vak lo mani ke mani meichhia te chawina kan shilfia lo phe chuan kan pastor tam tak te le kan thushil tu tam tak te kha chuanin enge meichhia te empowered lampang zong anga liberate tur zong anga shilfia vak ai chuanin tuna kan dan anga theina turata na la shilfia kha kan la thang zok deuh emni te hi ati thein ka sha chu kan Bible interpretation hi chu alla patriarchal mindset khop mai ti akha ka chang dikem angai nom khop mai zona kan la leng ha lang Zohmangaihi beile kaming chu tate roite kania itu sai ngai nom khop mai masain chuanin ka zo du chu comment pakhat ka nei masalo kanga
Michael Kimmel, sociologist, kanin privilege is invisible to those who have it. Tina ron soya. Sulai su itu soya trang kanin karon connect cara angai nom katilu tu kani. So anin I problem of ordination ni ron soya. Kalaya kanin tuna kanin chang to thau mala kadu angin keisula fia tok lawa. Sulaya chonin theological problem nge ania kan society a systematic injustice tamlutuk wange chemical copy atlo ta shim nge chumilai zong chonin kaz zo dunia chonin liberation hei ron soi lang sewa chulaya chonin ka zo na nile ta sela hemi Hmeichhe te helama hei aina sa kan empower theina tur hianin liberation theology te hi enge kan bi chian thatli angayem mizo te hianin ti tepo khani ta sela chuchuka zo na ni kalome ordination hi ni na changin soyelo ni to china kan senior zo women theologian tepo hianin ordination te hin lo dir ve to ni chu kan lo shekher lo me theya chuan hei mizorama aron ordination problem ron omna masaber chu pisap to ni sangkha zakwa sumsari pariata mission venko shanin upata nan khanga chuta chuanin ordin kha alo hundon ta upa an khan vele ate kha chuang koshan committee ate po alo telve ngal to me ni o memo mase ordination hun anron thena khan an ordain Hmeichhe ni wang khan ordain khan hlau ta deuh tlata presbytery in khom puya te khan thute luta muni te khan an ordain ta lawani sangkha joka sumsari pariata kha ordination na kan fail na masaber le tun khenga kha thil la ti boy deuh tu kha ani ni chu chuan chu mi nuwa chuan in hei sinot noya women theologian ho zong khanin in thuralin ordination kha sinot an dila masila sinot khanin indil na kak dan kong dik lawe antia he adil dan kong pa ngai tur ang khan an adil tur he ta ko shana changin biala changin presbytery changin sinota mo khate ang sin khan dil tur antia chuta chuanin Dr. T vanlat lani hianin akong si sang hian adila ani pon pastoral committee adil topa ikdil dan kong adiklo antia akum le englawa changin nisina kan soi ang koshan mala changin biala lutur angin khatyang khan andila mase aloina koshan te khan enge adil na kha an forward law mo an pom lawani chu bial khom puya lutur ang khan chu anita Mizoram chuan kan lo ti to dan anga keimani presbyterian chuan baptist chuan hunrei lutuk vak lawa khan Reverend Dr. R.L. Hnuni kha ani kha ordain ani to baptist chuan chu ania chuan hei nisina kan soideu thak ta kan khan khovel hua pa hian mi kan mol pho ve ni chu kan mol pho ve na chu Hmeichhe te kan ordain lo awang hian anita pressure kha tam ve ema chu wang chuanin seminar te nei ro consultation te sirchang ro te antia thil hi kan ti ve to chunga chuanin sang ni le pariat sang ni pakwa women ordination consultation PCI na kan nei chuan society hi ala in pe lawani antini mo an finding sa khan society hi la in pe lawa Hmeichhe te pon an mani in ngai san na chang an shelawa in promote na chang an shelawa Hmeichhe te pon an mani huang chung changin lo in zirti ro se ti te society la peilo theologically biblically engma women ordination hi constitution thlengin PCI constitution thlengin dalna omlo ma se society hi ala in peilo ani ti kha mo an chan na anya ma se chu ni china kan soita kan khan change kan siam du tak ani chuan kaldan tu rakha step kan duang thin ti ro
mathlir kan neya a first time a step ma sabira chu kan tianga dot le chuan ti in kan plan china ni mase women ordination tur tan chuan 2008 ami ni de ito aka plan mu mal kha chuang lawa tuna 2026 a an ron soi non le a chuta chuan engtin nge ke ni kan tel phalawa an soidan kha ka shelawani chung ang te chu problem of ordination mo le kan local to dana nga te lo ni ta se society chu tu tenge ke ni ho hi kan ni ta inga tinge kan le in ready lawa ti tak khamo kan me sia le me sia te po chuan inga tinge kan me se pui chu ni ngai san na chang kan shat lawa zirtir na tha kha chu kan impact kha lo trul lu tu kan ni heta mundanga chuan me sia kha Hmeichhe ani wango ta nol kha lo ni mi alo ta example pakhat leka koshan upati kan thlang thin ta dana hianin presbyterian koshan constitution a Hmeichhe chau upa mi pa chau upa than turan ni ti hi dana omya lo mase pisap to ni kan lo an lo kal tlang pui tak lo atang khan Hmeichhe hi kan lo thlang to ngai to lo reng mi pa hi kan lo thlanga in khoma mun thuma chena mun ni hi Hmeichhe po ni ila mi pa tho kha kan thlang ani chu kan thwa ka bet to tlat meya khami tidang lam tur tan khanin kan kalpina sat khangai liberation theology hi ni poimo lu tuka keima ni mila liberation theology poimo bera chu mizo te tan enge ni ang chu tu na kan han soi te po ordination women ordination te po chu liberation theology ro pui lutuk Hmeichhe zong te ma kan son na tur kan chang kan na tur theology lo ni ta ni liberation theology mo ke mani milzela liberation theology kan formulate kan kalpuya khapui mo lutuk ani mo chu ka chang fu chem ka shelo lo me zo na le chan na nga inom zo tur kan la omem Sibai episode mai masain izerna le irong bon lama ihun man to te angai nomina ro pui hlemi ti kan soi masadwa kaming chu mon pui ni a tuna hianin Delhi School of Economics a PhD ti lai me kani zo na hi zo chak tak pani kani ma se pakhat zo hi kan zo tanga kha Hmeichhe te Dinhmun hi ala niam na omna lai anga pompui na quiz kan tiang kha iron soi langa hey public sphere hi chuanin Hmeichhe te Dinhmun hi tun malam ngai to chuan asang chakin asang chove zela mar chu private sphere chung lam kan ti chung ko lama hi chuanin ala hniam na lai hi motor hi atam vele thungani hey field work ten hun sang akan kal china chunga te po chuan Hmeichhe te Dinhmun hi sarkara te ni mozirna lama te sang theyang bera du tu hi an tam line koshan serle sang khoi tur ang chi hi chuan mi pange hi ni these ti hi meya pa hian an chan na tamzok hi ani china chuan hei ka zo tu chu theology le sociology thlir na lama changin koshana hian Hmeichhe te Dinhmun hi choi san hanita sela tin ordination ang chi te po hi han omse Mizoram kan koshan lian ber te po hian heng te han pum chhota sela private sphere chung kolama Hmeichhe te Dinhmun hi adang lam phai iringem adang lampa the angem khotlang le koshan kan culture apoi mo zia ngai to hian ti khamin chan sak thengem kha ka zo na ni ekalome zona hi ahar sa thei ka ti hey ni Hmeichhe le mi pa hi pathiani na min siam dan shima kan in anglo ta equality te kan soi china ke chu ke ma ka sha thiam vedana chuan equality a hian equity hi apoi mo zo kan soi tlem zo ki apoi mo ka tia tuna ke chu mi mana kano panlai changa tun thengin ka omna huna pianga hen atoi berhi kan ni de ngar ani chu ke chuan
เช่นขัดตานะ equality กันเตียดอกการนั้นรอนดอริงว่าตากันดินคานมีหมู่ภาคกับกันหมู่เวจวงพเวจวงเราจุมีนิวังจวงเกมามีมัลจวนมาโมชันกันเนยอายสร้างเลจวนละดินเลนตูร์เฮตมีเตลูโซนักอมเวนตูร์จวนขมีนิวังคานิน equality equal footing กันติรัลคัน equity อามโมตุมโมนะอังค่ะโมค่ะกันวัดขีร์ค่ะปุยโมเรียวอินกษยาจุมีนี่จุดตาจวน internal women ordination ที่พวกกันหันสวยตากงข้ากันดูจวนกันห้องเทนี่จูตั้มลุตุกันนี่จูตัวน่ะ ministry กันหันเชียดานอ่างจวน pastoral ministry กันเชียดจวนบิลฟันติเตโมข้างอังสี sacrament ติเตเนี่ยขมีนิโลอาปอเฮียนินนัทโหตูรีตั้มลุตุกันนี่จูโมจุดตาจวนินมีไปนะอัฐอเทโลไม่ใช่ตัวเจ้าวินะอวัฐอเทอังติปค่ะอีอัตมไม่นี่จุมีนี่ฟังจวนินทิลจุดดังลำนะฮิจูลงนิตาอังเสจวนนี่ตินกันข้อสักดานกงอาเตขัดขังอาคันินทิลดังลำจุดตั้มตักค่ะอาเซียมเงี้ยโดนะอีมาเสลามีปาเลไม่เสียกันนี่นะมีปาเลไม่เสียชิมกันนี่นะzona ingtinge niang mipa hey partnership anita rongbol na ahi ni sina kan soi ta kan khan thodun na alo nita a chuta chuanin partnership kha ataka kanwa mang ani kha chuanin chungko apo khan in siam rem tur anga kha kan siam rem ve me don ta chu hemi gender roles kan hantia nisina kan han shata kang dewa kheng sil te kha mi pati ve reng lo tur anga kan ngai tat na ang si thil anga te kha khang kha kan han khak she chwanin thil chu danglam tak chu society ate khami private sphere apo khanin thil chu aron thleng na sa don ni chu ta chwanin thil englo de example kan sei du chu mizo te ril ru le namdang ril ru wa chuan nisi na kan soita kan khan ke chu ka zin na satol tu ka thil te hi ka munne ma te kha kan soilo kanga we kha chu Germany a hianin ka chanu te ne bula Christmas ka manga ka kala chu ta chuanin dining hall sabrama chuan dining hall kha he kitchen lo dining hall kha shan lo ne chu e kan han siam do na chu ta chuan kan ti ho vek me ni chu so kan e kham le a choi let le ngai ang kha kan choi ho vek me a mi pa po ni se me cha po ni se kan ti ho vek a ke in thleng kalo sil chuan nge heta mi pa khat lo om khan alo shu me a khatyang si khanin partnership ang taktakha atakin an practice ani chu keini chu kha mi me cheti tur cho khana nei ei khama mi pa chu kufa e me zel zutur anga kan ngai tlata me chain mun phia thlenga sila khang zong ang kan khang ang sia kan om kha chuanin khatiang ri ru kan la pudreng kha chuanin khang kan han soi ang change ang taktak kha chu nge kan tuar turanga kan in ngai tlat don ni chu mo mi pa ta te po khan ma se khatiang ni lo khanin kan tho ho tak taka partnership kha tak taka kan nun pui kha chuanin positive change kha chu om nge yang ti kha ka ringa private apo change chu omanga mo ma se la chu kan that pui na turani ka ring zona pakhat kan la lenga hello Dr. Zohmangaihi chi baile coming to Samuel rin si amania ka zo na nei chu kan society kan thlir hianin kan society mun sang apeng sang hianin patriarchy azung zam hi mutura tam maya hi kan theology kan pathian thulak dana po hianin hemi patriarchy na gender discrimination le oppression nei meichia te ara be na hi mun tam taka chuanin pathian thu mang hian kan khu moya pathian thu ang hianin kanin hril chhong mai thin ni hian alanga chu ama sai ingai dan ka shedua khami ya kanin chu ilo pomani chuanin engtin nge chu mi siam that na chu kan tho tran theyang te khani ki zung zam hi atam lut tu ka he tuna me sia ina ke mani pol nei nge te MHP ate po senior advisor tan pa ho te kan soma in shetia mem
kaushan meisia po kaushan upa pakhatal te min ompui tu omlo chuan ro kan rel theilo mo khate ang chi deuh kha kanya tin hei a level a sang tul tula in lo chik ve ngai em ka shelawa YMA section OB te committee te a chuan meisia kha an lom ve ni chu chuan branch han en le taila branch OB a hian meisia om na hi chumo an tlem to pani chu branch hi chuan heta inge adot le khan lo om kha sub headquarters a phe chuan mi pahlang hlak central YMA phe hi chuan in meisia hi an om ve ani pon research ka ti chi alo na nga som po hin tling don ni o ti tur khop ang hi an ni chutiang ang sia chuan Presbyterian kanina angin KGP lo seile ta ila KGP a group try to te a chuan meisia an la om ve chewani chuan branch a ron ni ta a branch a meisia try to te hi tlang pui twin treasurer te hin ni du lu to kani chu chuan heta biala an ron ni le a central KGP a ten akhat moi tok chawin meisia khat te hin lo om ve chin englai pu in kan central KGP shwai tu a te hian meisia an om ngai lo an om ring lo ti zok te ang mo chung ang chu alo ni ta a chumi ni wang chuanin mi pa te kha chu experience in mishing chu min ti fing ti ru meisia khan experience kan nei tam lo na kha chuanin ro rel te pok an lo thiam lo zok ve me thea noi te pok an lo noi ve deuh hlek me the masela kaushanu pa housing ate po hian katia an development mu thei khopa thang na sa kaushanu pa hin omni chu an kan han than tlin tira zelo ve deuh mase aron reizela thiam deuh pastor te po an ni thoni khang ang kha lo ni ta chuanin chuwang chuanin hemi patriarchy kha azung za ma kha anasal tuka chuta chuan meisia te khan platform kan nei tlem sia kan nei ve chun kaushan meisia a tila chuanin kan boma tot lu to kani chu ngai to chiang ma ro in kaushan meisia shrai tu te khamo kumsom thum deuh tho te shrai tu an niang chu enge ti chuan an mani space kha chwa san an shelu tu kani chu midang kha vaken ve te khan shelu tu kaushan upate an sei tul kan ti ang chuan an lo zei ve tul to bok sia mo an ni ring me ni chu kaushan me shrai tu te chung chu lo ni ta chuan khami patriarchy kha a let le taila ni ni sina kanan soita kan theological interpretation te po hi ni sina kanan soita khan biblical background te kan han en chuan patriarchal background na zia tho lo nia chuan ke mania la chuanin patriarchal background tho kan lo nia chuwang chuanin tuna kan omdan anga kha so nget zonga interpretation kha lo nom me ni entirnan tirko polan meisia chuan I thu an shil ve ka phal lowe ti ang chi te kha ahun lai a khan enge meise thu shil ve meise thu shil te chuan khang huna kha khan mi pa po meisia po in mani zui tu te an nei enge pol te po in enge Gamaliel kebula seilian kan ni ati ang deuh khan thrui shrai tam tak mo ho tu tam tak engte an hnuaya zirlai tam tak an nei ti te ang khate ang te nia tin zirtir na diklo local pui thin tu te housing anga po khanin meisia te po an omve chu mi ni wang chuan meisia ten thu an shilve te kaphal lowe alo ti te khang ba ka heta engte nge soi ina wa hosela an pasal te zo ro se ti te alo ni ta chuta chuan enge meisia khan heta an no panlai changin mi pa chawin an nia chuan pathian thu an zir an pathian thu ti ve mela shema khamo meisia ten an zir ve ngai lo lali so krista zir ti awanga danglam na aron thleng ta a khata khanin mi pale meisia te gender in thlarna alo om talowa meisia te tharau thiang lim pol na lo chang ve te khan zo tur te hi an nga lutuk an in khoma khan chung chu question an ron raise chin mase an in khom te systematic takte an in khom theina tur tan khan in pasal te in lama te zo chin ro pathian thu lo zir shema she chiang ho kha ati na ni ta mase khang ang dap te khan kan soi lo chu tun thlengin
เช่นขัดจวนปุลปิตไม่ใช่ติลอนดาลนาตันติขันโมกันละมังตาขัดอย่างเดียวกันทิลตั้มตะเข้ามาจวน theology ซงฮีเกี่ยมันนี่ context จังอ่ะเราชอบเวกันนี่จูอย่างเงี้ย every theology is conditioned by its own context อันเดียอัน context บีก็จังอ่ะเราชอบเซลขานิตาสุดท้ายจวนนี้กันมาโมเจ้า theology ไอ้ที่กันเสียมชวง่ายนี่จูกัน formulate ง่ายนี่จูกันมาบากเราเนี่ยให้ women empowerment ตัวอังสีอ่างติปอสุดท้ายจวนนี้ประเทศทุศิลน่ะไล่ตักmiddleตักติน liberation เก่งชวักเทตุตัวอังสีแต่โมไม่ใช่ติดจักรจงเทตุอังสีแต่ theology กันเสียมชวักเซลอ่างติค่ะกัน interpret ติค่ะไปหมดสุดอย่าง platform จู women theologian ติค่ะกันในเตรียมเสียโมบ่อยครั้งเดียวจูอันนี้ตำโจกติค่ะอันสวยบอกสีแล้วว่าจูกันบ่อยนานี่ตานี่จูโมกระช่างดิกเท่าเอ็มอะไรเรามองเล่มายะไงตัวนั้นทาร์มินรอนเสียมลนี่เบอร์ไม่อินก็เสียให้ไล่มุนะรอนกัลเตปอฮีกันเราบุเดองงัดกันละไงตัวไงเมียเราเฮปิโซไม่นรอนสวยนี่เตปออินก็เสียมินเคลียร์ตัวเตปออินริลรูอินห้องตะกินเราไงสัตุระกันไงอะตัวมาดีบดานเลยอินสวยเซลนั่นลำนี่เราขาดกันจะไว้ตานักันมาโซนนัตัวนี้ตีค่ะมินเราเชียดสักตัวรินกันหันเงินเจ้านี่ปิโซไม่ลมทูกับสวยอีกเซลนัตัวราดูสักนะลานะเจกันลอมไหม water purifier ti khan stainless steel ten kan hmana wangin re tak tui da pu in pat e ko omve theilawa airtight ani wangin atui e thyang him bik mineral booster samana wangin magnesium le calcium o omtela atui bik le 8 liter storage ani wangin kren omlawa po tui man tu an khol nem ani machine cleaning technology an man tela wangin kuta manual ati fai ngai velawa an manin identify thei ani heng kan bung ra te hi EMI mangin ol sam takin apung om lavin ila theini chuchang gutan number kan on tar la na ti hian zofia the rin kan ni Estonia one hi Japanami nge scientist walina an siam chwa ania tunami hi marine collagen peptide ania vitamin C vitamin E biotin copper le zinc manga siam ania collagen chatna te chu kan che cheu to ome cho e khamdar kar khat nuwa scoop khat tui sika intur ania kan e changa kar khatna alang ngal ani tunami hi everyday one ania hi calcium ang maya soi thei ania taksata na supplement chatin reng omkhom na ani bok hi brain one ania anxiety nei tante alzheimer nei tanten HC ania stress na satlai phei chuan nge tura cha ani hi lungs fuel ania swablam chalo thoha nei de tana damdoi chatak ani tin heng mai ba ka hian damdoi che shang Estonia wana hianin leithein a oma leidu kan omani chuan D3 business enterprise ramhlun norta te engtiklai po in kalchia na zofia thereng ani e
Voice message from Theologian. ru po ni la thei lo wa karil ru ha te mai nia ti zang ka chopui ne hang kan cha suala kondom ka mang bok si lo karil ru ha lu tu i man vele mi ron be wat ro ka QR code ti thala la I thiam pa thiang hi ma kha thon ro nang phone scan ang che I want to break free